a film in tranna chuan engineering student chena ron langin a scooter mang chuan an college chu a thlenga a thian ten en chuan an thil siam te chu pho chuakin mi puite chuan an lom ve hle ani festival man na mun dang ron langin hi ji ni chuan wheelchair a hun mang chung chuan a thiam thil chulan tirin thal ka chuan chiang takin target chu akap phua professional players ani chu rezuin an loman siam chu an pedu lova fiam thu tho in an chai nom na organizer ten en chuan an loman chu an in chu zuya chulai mun chu tlan chiat sanin van doi thak takin a accident zuya chenale a thian te omna bula chuan a accident ani chena chuan lo khongai hle in a wheelchair chia chu a siam that saka hygiene chuan chena chu chuna thilei pui turin asoma ani po chuan remti in an thilei na mun tur chu an pana chu an thilei na mun tur an pan na konga chuan sepsei tak lo omin chena chuan hygiene chu apothleng ta thakka ei turan ei zo chuan chena chuan kalsan mei atuma ma se hygiene ta na kal har sa chu khechuakin apole ta a an wheelchair da na mun an thlen chuan an wheelchair da chu alo om lova hygiene mang ang chuanin a u naw nu bia in a u naw nu chuan hygiene chu aron hruaya chena chu a in thiam lo hle a hygiene wheelchair mu le tum chuan aril ru chu a seng ta tluk tluk ani sin dang dei ron langin hanai chuan chena thian pa chu honi tia kovin an pahnia fanei chu adu thu tlang takin asoya chena thian pa ero chuan alo uk sak lo hle thunga chena ero chu wheelchair mule le dan tur ngai tuin abuai lea a thian pa chuan engineering student tan siam a harsat arin lo thu chu chena hne na chuan a hrila ina a ho nuwa chuan wheelchair siam tum chuan abuai zuya hygiene chu wheelchair bo wang chuan apa chuan hawin chena chu police ne na report tura hrilin hygiene chuan a in rol arin lo thu chu a hrila chena chuan wheelchair a siam chu pek tumin training ground chu apana anin mu chuan wheelchair le teddy bear chu pe in hygiene po chu hlim le in lom thu a hril zuya wheelchair chu akhal chinta ani thalka zirtir tu chu ron kalin hygiene chu national archery competition atana in buat sai ngor hle tur chuan aron hrila an coach le chena chuan hygiene chungchang chu soidunin an hlimpui hle ani hygiene ro chuan aril tam thu chu asoi deya an thian thum le hygiene te chuan an wheelchair thar chu an loma an pathum chuan zu in hoin chena chu a in theiber ani a arui ma wang chuan hygiene chuan atha ta ani anu le pa te chu an mut thuta chena chu in sum zolovin an fap om dan chu makan ti hle a chena nu chuan hygiene chu noodles e puya somin hygiene chuan chena om dan chu anu hne na chuan hrilin chena nu chuan hygiene chu angai hlut thu hrilin an fapa chu zuruya aron ho ngai lo thu hrilin angai saka wang chuan lom thu a hrila hygiene chuan apa hne na tang chuan kol dongin anin biak na chu abuai zowa chu zan chu an mang zota ani hun dang ron langin changale jeni te chu anin chai ve me ka changa chuan athil siam thar chu en chinin khol chu buai thutin jeni chu a hliama anin bolpui lai chuan chena ron lutin zanlama achet nat ema wang chuan pen trongin tui chu a in takhia khia yang ta ya chu ron lutin an elpui te chuan pen bol khelpuya an som thu chu ron soin chak lo jok chu mi pui muwa an thalak chetak darlan ani tur thu chu aron soi bokani akum masalama an lo chak to lo wang chuan an thian ho chuan an soi ho nuin chu in el na chu an pom ta a in el na ni chu a thleng ta a chak lo jok ni chu an tum hau lova ma se van duai thak takin
first half a chuan an chak lo chiang le a an thian ho chuan soi ho nak nakin in el na chu an nei zui le a in el na voi ni na an nei na chuan hygiene po chuan thei to pachua atan tirlama chuan an el pui te chuanin an thiam thil te hne so taka mangin hygiene chuan ato pa chuan athal ka thiam na chu mangin achak zok chu an ni zui ta ani chak lo zok te chuan an thalak chetak chu an pho langa chena le athian te po chuan an chak chu an loma hygiene chuan thalka chu a hmangai thu le target ka fu pianga thok ang me a in hriat thin thu te chu asoya chena po chuan engineering a than chan chu robot siama machine te tana ol samna thazok lantir adu awangani thu te chu hygiene hena chuan asoya an thian ho chuan chulai hmuna chuan hun limom tak chu an hmangzuya an thian dun chuan in ngai zong e tilo chuan anin kom nge tuala chote an ei duna hun limom ber an hmang dun zel ani sin chu in thakin hygiene unaw nu chuan a pan hena chuan a unaw nu chuan thil dang boi pui zok anei nia hriat thu chu a hrila hygiene chuan an tong chu hremanin aron fina apa chuan apasal tur a hmu thu le atuka soi ho na an nei don thu te chu hygiene hena chuan a hrila hygiene chuan apa te chuanin an ma hun chu an ngai tua tak lo ni in a hria a ril runa takin an in chu a chua san tamak ani chena buai taka a hun mang mek chu awat lo a national match an khel huna chuan toyom ve nge tur chuan asom ta ani chena thian te in det holam pang ron langin mi pakhat hian aron ti buaya hanai chuan a bialpa chu mi fing tak le mi kher thiam tak ani thu te chu asoi khuma chu pa chuan ngai theilovin chulai hmuna chuan buaina chu a chuak zuya hanai chuan ron thelin hanai chu chiang takin chu pa chuan a the thala a bialpa chu insum zo lovin chu pa chu a hneka chu pa hnekna wang chuan hliam chu atuara nikhat chu chena chuan hygiene le athian te training center pan tur chu a hmuwa anjinga pakhat chuan har satna tokin hospital a chuan an hruaya hygiene chuan kar khala hruai turin asoma chena chu azam le a ti tur poimo anei thu chu soizuin an koleisa thok pakhat chuan a hruai ta ani chena chuan hygiene apui theilo chu shom tin motor khal thiam nge chu atum ru hlea lepa chuan athian te chuan viar mangin motor khal dan chu an zirtira athiam deuh nuwa chuan motor tak khal tur chuan hanai chu ama zirtir tur chuan a in pezuya motor tak khal tur chuan lau tak chung chuan bulatana reilo te nuwa motor khal chu pangai takin athiam ta ani hygiene ho tur chu atha hygiene chuan hun liam ta car accident rap thak tak aton chu ngai tua chuakin abuai zuya chena po chuan har sana tok zuin an in liam pha chena po chuan hun liam ta ngai tua letin no pang ani laya a hun mandan aron langa a classmate chuan an ti duda in an ngai sa fo thina hygiene in kai tho atum chuan abuai zuya ni khuwa Halloween hospitala hruaiin hygiene chu rilruha takin room pona chuan awma chenanu po chuan hygiene hena chuan lom thu a hril mola chuti lai mek chuan hospitala chuan hygiene pa chu aron thlenga chena chuan afanu chu angai sak tak ngai lo thu chu aron soya an thu soi chu chena chuan angai thave renga hospital pona chuan chena thin rim in sum zo lo chuan hygiene hena chuan amu to lo thur tu hrilin ril run na takin hygiene chuan angai tha a hun chu liam zelin hygiene chuan the to pa in bua sene chu kalpui zelin hun chu ahmang me ka chena po chuan a room thim taka chuan hun mangin national championship nei ni chu athlenga chena ero chu athian te chuan hruai tumin a in kalna kongka chu hon an tum ve thungani
chena ero chu hlauna nen chuang tu na rama chuan hygiene nen chuan an cheng dun me ka a thian te chuan a topa chuan chena chu an hruai thea an vai chuan national championship a hygiene perform lai en tur chuan an om na hun chu an chhuah sana kong laka po chuan an hlim tlang le a lau thon ero an nei thung ani anin ti siak na mun an thlen chuan chena chuan hygiene he na chuan ama troi om tura a om reng tur thu te chu hrilin ama veng him tura engtik lai poa a in pek thu te chu hygiene he na chuan a hrila in nei zuin hun nuam tak an dam chungin an hmang ta ani